ole voina hian kan video en ngai zen lo kan ron ti chuak dona amaro chu he video kan en nuwa hian alo ni moi ti ve vong mayang tun tuma chuan porn industry a thok actors le actresses tena until ti thin boro tak te wanga porn industry chua san lung chira thin lung le ti tak zeta iswa Christaron panta mi som te testimony ropui tak kan ngai thladon ani ni e hei hi thei ani engti ang khopin hurna lama lo tlan to mala tin no chi zuar te po lo ni to mala ani lo le only fans lama te lo che boro to a sex traffic lama te po lo in nam hnoi to po ni mai thei amaro chu pathian in inun na thlak dang lam thei to lo tur khoparam hla ila tlan bo lova ila bo pil lova ni ti kha hriang che bible a chuan ti hian in ziak korinthon ni bunga chang som pasari chuti chuan mi tu po Krista a om chuan thil siam thara lo ni a thil hlui te chu ta ngai te u thil engkim chu lo tharta ati chu wangin engtiang khopa swala in ngain ramhlat takatlan bowa in ngai to mala pathian hu phak lo tur khopa hla ila tlan bo tak lo chu wang chuan pathian in alamang thei reng cha ala thlak dang lam thei reng che nun thar biai nun hlim om tak chu ala pereng thei che ni ti hi hre thar le thewang uti khakan soima sa ni ta sela thange Brittni De La Mora e pota ka kalata chuan bible chiar tur ka kenga ti chuan thlona chunga ka bible chu ka chiar ani thupuan bung ni chang som ni pania tanga som ni pathuma chuan ti hana lo in ziak kiawa chu wangin khanu kha khum betin kana tir don ani awire tu te po until ti chin te an sim du lo chuan shom rap thlak taka ka pailut bokang afa te po ka ti hlumang ti chuan ko ran zongin ke hiril ru le thinlung en tu ka ni ti an hriang nang ni ho po in thil ti ang zel in ka ru le thewang cheu he thu kan chiar chia mai chu ka in sum zo lova ka trapta ni lalpa min ngai damang che kathil ti swalte hi kalo hrelovani keima taksa changkha kalo tina lova tin midang tele nang ma thinlung po kalo tina ni lalpa min ngai damang che katiani ta chuan kathil ti chu kain chirta em pathian chuan ti hian min hril ilo kho sak dan thin pa nga yang kho saturin ka ruat lo che ni nangma nun na ta na kalo ruat sak che chu mangai na thlamwan na le hlimna ni voina porn industry hi chua sani ni chuan tu mana mal som nan pek thei lo che mal som na in ka vur don che ni kha karin na nei masak ber step khat na chuani khamini khan video scene khat kan shoota ti chuan ka page ka hlo chu top na tan ka la ti chuan kan video shoot na zong te hena voina tang hian ka thil ti hi ka ti to don lovani ka ban san to tu man min hule ngai to lawang ti chu ka hril hlomani tuna hian porn industry hi ka chua san mak dona ka lo le to don lovani ti chu ka hrilani panina Chrissy Moran korchung Halloween kan tan phot maya amak dang dai khop maya voi khat na chu amak ka ti tak zet amaro chu zoin khatia porn industry a kanom ta ka chuan ngaya kalo nei veta kathil soi ngai reng lo te min soi tira tin kalo ti ngai reng lo te po min ti tirani amaro chu financial lama ka tlak chiat ema wangin chu porn industry he sum don na hian ka tanga tin chu ba ka mina min lo du khan demand te lo na sa ti chuan kan lar ta tela chutianga hunan kal so zel ta ka chuan keimani na pa ngai ni lo midang hlaka in ngai na te khakaneya amak ema ruak ria wa in hriat na khakane chuti lai vel chuan mi pakhat nen kanin tonga aming chu Chris ani chuan ti hian a soi thil pakhat kan zot lok teng che pathiani ringam ti chu min zot ta ni chu vel nuam ti riau na kaneya hun rei tak chung pathian lam reng ka ngai tu ngai lo amaro chu ta tak chuan pathian hangai na chuan min hol beta hriat na kaneya pathiani nam hangai che ni I thinlung kong khar chu lo hongla alo lut duani pathiani nam hangai em cha nang le ke matan cross le ra khen benia tuna hian lung chira ipan duani chuan ani chuan alangai dam thei reng che sin minti chuta tak chuan du thlanna that tak chu ka siam felta ti chuan porn industry chu ka chwa santani pathumna Joshua Broom kan ha tho khanin om tham takle thim le shom zual sau nia hriat na kane chu ka na chu thlakata voisom ni panga tanga som thumin kar ka ti thrin ani ani nom thamin ka na chu ka kal thuk tela athim tela tin shom tela hriat na ka nei bok ka thil ti chuan dan mu mala nei lo hle a chu wain ka thil ti te po khangai tu chian na po ka nei lo eng thil nge ka ti thin ti po khangai tu chian na ka nei lo tin he khovela hian om ve nia in hriat na po ka nei lo ta chuan rang takin ka thian te tang le ka chung te tang chuan ka in la sang ta a chan chu ka thil ti khan min in ti thla hrunga ka zak hle bokani te khin nan Genesis bung hnia tanga bung thum
adamale vi chu an sual ma khan saruak ngal ngatin huan chunga chuan thlamuang takin an va kwal vela amaro chu pathian thuan oilo ta ka chuan saruak an ni zia te khan lo in hre chuaka an zakta ema ti chuan pathian chuan lo bi ruk santani ke chu ka thian te le ka chung te hena tangin ka bi ruwa ke po ke ma min hre tak te hena tang khan ka bi ruwa ke ma min hre tak te hena chuan ka thil tia wangin ka zakta ema ka in thlashung hle ani ta chuan kanu phone call te le a text te po ka changai tolo palina crystal based ka phekhok bun masak ber kha ra phlak le tin ka law hle bok ta chuan mi pakhat nen kanin bia ani chuan I thil ti tum hi I hna hi ti du tak lo nin ka hria min ti sin khat kan zo hnuwa chuan bolina ka lu ta ka thua ka trap ta hom mai ni ta chuan dar kar ni vel lai chu ka thuang chop ka in tia ka in ten hlia ta chuan na chok na ka e chewa tin kan video shoot chu kan zo thuai theina turin zu te po ka in nge ni ka taksa in engma hriat theilo na na zu in kha kani video shoot tura kan in puacha mek lai te khan bible chu ka chiara pathian min ko na ni ang ti chu ka hrenghal mai lova amaro chu tuna chuan ka hreta tin tuna hian Puitling film industry a thok mek me chetam takta mek te ka tran pui the ni ti ka hria atam theiang bera pathian hmangai na hril ka duani chung mi ke chia te le mi bo te hena atam theiang bera pathian hmangai na hril ka duani pangana nala rei zoi muang ina tira chuan ka tana only fans atangin bul ka in tran chu only fans a chuan thlakata singriat sanga lai ka in shalani chuta ka shal nem ber chu keima taksa chu mitam takinan le ni kanu le pa te ta kani tolova tap chaka kan mei tuana te chu ka ena ka trap tarengot mai ni ta chuan bible chu ka lata lalpa tuna hian chan na kamamo tak zet ta chuan pathian in chan na min petani amak tak zet a chan chu he chan na hi swalo chuan tu man min pe thailo ka du thlan na siama ka du anga om thei kani amaro chu ka tan khana thadon lo ti ka hria ma se pathian ena min kai hruai tumna lam hi kanun na ta na thafe zok ti hi ka chiang ani keima duang le tha ka ti anga herkwal vel mai tur kani lo om zia chu keima chakna le keima rin na te chuang lova pathian chakna chaurin chanakal zel tur kani ti ka in hriani pathian hi ania telin ka hnai telanga tuna hian christian no te ang lek kalani ma se pathian na thok turin ka in pe to ni stripper na ka lo thaw wang te khan kai san tir ka nia ta chuan porn industry a chuan kalut ve ta ni chutiang hardcore scene ti tur chuan mi pakhat chove ma mi tam tak ne na ti dunanga ya chung bo rak shim tele chuta kanin tablut tamai chu tlan bo na kong that tak alo ni kan movie shoot vela chuan ka ril ru ka pelo ta hle a ta chuan kan video shoot reng ta po chu ka ril ru khan pakhat ma omlo ka ril ru chu ka petami alovani drugs la chuan mangna sa em mai le ngala chung drugs min pek ta chuan depression ati zuala chu chuan thim thuk taka min hruailu dreng alo ni ka ril ru ka thlak tak dan chu hei hiani ka pasal chuan ka movie shoot tur chu min lo ruam han saka ta chuan a ruala perform turin mi panhian tel ve ni chuti lai tak chuan infection ka neya ti chuan kan pan hen atun tum chu ka ti theilowani a chan chu infection ka nei tlat mai ka tia tin ba ka kan ti tur hi hardcore ania chutia kan hril chu ka pasal chu thinarim ta em ani kan thil ruam han sai ti chingpen vek don lom le tuna engma kan thlak danglam thei tolo chuta tak chuan he thil hi ka ngai to ta engwanga he thil hi ti nge kani engwanga he thila hian in tulut nge kani engwanga tu ti hriat lo te min soi sak tura in phal nge kani ka pasal ti lom ka tum wangin ma ani chu min chan tur le min veng him tu tur ani sia ma se chu tiang chuni lovin ani chuan min zuara ama tan poisa engzang e ka hlo chhuwa sakti chawangai to chuta tak chuan ani in thlak danglam ka tum tak ni he thil hi thil dik lo hul hual ani a chan chu eng tik ni ai ma chuan thil thalo takala thleng theyang ni engama zata liam nuwa he thil hi ka ti thei to don lo ti chu kan pan he na ka hrila ta chuan porn industry chu ka chhuwa santa ni pasarina Shelley Lubben kumkomi vel lek kani khan heterosexual lama ka in nam noya tin homosexual lampo ka lo experience to bok kanun chu ti ram le ti chiat anga ka in ngai ni min tran pui tu tur tu ma ka nei lo han big bo na tur ral mon na mun la om lo ti nom na ka nia tin drop ka in ti hle bok khang zong ka keima thiam lova ka ngai ni heng zong hi no pangte ka ni lai tang ka lo thil ton to te nia eng tia han ti tur nge ka hrelo ti chuan hun local zela he industry in nam noi ho mei chia te hi na sat taka chhor le an khum vak an nia nu le pa ten min ngai saklo wangin ka thinrima ka nu le pa te khan min ngai saklova ka pa in min ngai saklova
ta chuan tlei rol kan ni chho meu chuan na sat takin an chunga ka helta ni hei hi keima background chuani chutiang chia chuan midang hmei chia te po sex industry an lu chan chutiang deuh hlir chuani chutia ko thlera kan wa kwal tan tir lai chuan hriat lokar laka Fernando Velia chuan ka lo om ta dai mai ni chu mun chu sex khopui porn khopui ani ta chuan hunan kal zela stripper na te chu ka thoka ta chuan drugs ka khoi tana zu te ka in chho tan ta ni engma poisa ka nei to lo nileng zan khua in kan in reng mai ni strip club a chuan kan chat thladeu reng mai chuta tak chuan porn star pakhat lo kala min recruit ta ni chu strip club a chuan an lo kala Puitling film hi changvela thang a i sexy don ro pui mai sia tin poisa poi lo chuak nem ngotang poisa tuna hian mei thai ka ni a engzat poisa nge in soi poisa ka mamo lai tak kha lo ni ve box sia dollar sang ni te chui lo thei don alom dollar sang ni mo oni e chutia ni chuan ral muang em te reng mai ral muang lutuk ti tak mo oni e thlakhata voi khat zel HIV test sinenga engki ma fel vek mai don alom ke ni chumo kan fai vek na engma kan nei lo kanin test reng lungai turom lo na tangin kan film vek STD po kan nei lo chuta chuan min lo bum thludera ni ti ka hrelo reng dot lir min lo hril ta chuan movie somhnia tanga somthum siam zo to hnuwa chuan adana dang ta zai imaya anua movie siam reng a chuan violence rap thlak tak boro tak se tir kan nia sex trafficking drugs zute tin kan shoot don apiang in meth damdoi kan khoi vek adik reng alom tu man har film chungin movie an siam ngai lo anti mind drugs han khoi vek movie somthum vel sina ka chan hnuwa chuan infection chu ka lo nei ta a thip ta ema two sexually transmitted diseases ta chuan sex na chinhi chu ka kai chhong ta ni inol hlum mai ka tuma a chan chun nun ka kham to ni ka chaw ngoya pathian chu ka awal lalpa nang hian min ngai saklo engwanga hetiang thil ka chunga thlen tir ngei ni ta chuan ti dam theilo na ka kai ve ni ti kan hretchia mai chu inol hlum ka tuma ma sewan nei thlak takin pathian in min chan chuak ani ta chuan ka pum chu voi tam tak ka pama engza chiang e ka hril theilo cheu ka tingun lutuk ka pam ngun lutuk in tha po ka tum ngun ka ban le lama po hian ser tam takom chutia porn industry chu ka chhuwa san hnuwa chuan he khovel ka dam chan hi om to lo ka ti fanu ka neya herpes virus anti chu ka neya ta chuan human papilloma virus ka nei bok chung virus ka lo ne te wang chuan shock cancer ka nei phale ngala hemia wang hian ka cervix le lam chu pai lo ngai tang nge ni chu wang chuan naw voi thum lai ka chiat pha engwange ti chuan ka reproduction organ chu chiat vek wang ani pathian chu awin ka trapa ka pa wana mi min chan chuak ang che ka tin on mai ne adik chia chuan hei kan hrilang cheu pathian awin ka trap hom mai sex industry ka om lai chuan ni tin pathian hne na ka tong traya lalpa min chan chuak ang che om kan tia na kan tia ni tuna hian kal na tur kan nei lo ve nei lalpa ta chuan ka tong trai na te chu lalpan min changa pastor fapa nen chuan kan in tong ta ni lelama porn star lelama pastor fapa ain chopol thalo hle mai ani chu kanuna lo om ve ta ani chuan min ron muta he thu min zot ta ni yom dan hi enge om zia ni min te engwange he thil te hi ti ni ta chuan thil kal mang zong chu ka hril fai veka ani ang khan tu man chiang takin ka mit taka min en ngai lo he Shelley hi angai saka khoi lai ma mi ta fu thei to lo mai chana chuan min bia ani chuan ka kuta vona awan poitak engin nge mol cheni eng thil ngei ti tak ni min ti chuta chuan kumsom pariat lek kania kumsom pariat lek kani lai khan he mangai na hi ka lo not bo to a eng ang point lo swalin lo boro to ma la poi ka ti lo pathian in nangma nei tur chein min kovani min shrilani hati engkim ka boy pui vekang che keila chuan engwanga mi tan pui ngei nia engwanga mi boy pui chungai tumni ke chuan fa te ka nei to a chan chu ka mangai tlat chelo min ti ti chuan Valentine's Day ni a chuan kanin nei ta ni ta chuan ani chuan duat takin min en kola chutianga min en kol lai chuan Bible chu ka chia chho tan ta tin biak ina ta kain khom tan ta ka ri ro ke chia kain ngai tloma kumriat chung tak meu biak ina kain khom to lovani ma se pathian chuan biak ina in khom le turin min tia ta chuan mi zong chuan lim ta veka hriat na ka nei engwange ka hlim lo em lai a heng biak in chunga mi te hian hlim thei em bik mai ni pastor chu lo chuaka ta chuan ka ril ru chu kala ti sak reng tho mara chu engkim chu ka hrevek ta chuan kumsom ni paruk vel chu ka ni to pastor chu lo chuaka chu pastor chu kumsom thum pani vel boraniang ma se thok le khata chol ta thut maya chu pastor chuan biak in lian takaneya kamita tak chuan min ena the church champion ti ko frani hria em min tia chu tiang te chu tu man min hril ngai silo
keima chunga omno pangtlei rol te chuan o hria e ka tia champion ka ni ka smart a music po ka thiam talent thatak ka ne chu wangin thil thatak po ka ti thei o ka hria lom chu wangin nangma du danin ka che to don lo tuna china chuan keima du danin kan ti to don ta chuan keima me cheno pangte chuan hne na changta ni tin chu pastor chu ka pa anga lo changta ni ta chuan ni lai nia piang in biak in chunga ka thua sunday nia piang in biak in ka thu boka chuta tang chuan biak in konga in hon nia piang in biak ina chuan ka om ta zia mai ni atoi zong in soi tai la chuta tang chuan pathian chuan damna le hrisel na that tak mai min pe a tuna hian ka hlimin ka lom ta em mai ni pariat na Randy Spears avoi khatna tan adult movie chu kan siam ve ta chuan amak hle ani ahar sat lo zia khamak ka ti zo kani minti tira piang chu ka ti thei ta zel mai sia phone call kadong chamchi tamai ani chu industry min lu tir du tu chu poisa wanga nia pakhatna chuan tin hadik takin kan hrilang chewanga tlangwal no pangthi sen lum takha kalo ni ve boka idolatry midang te han biak na khan kanuna buan khuar tlat mai sex kha lo tel ve boxia meichia le poisa chu ka idol an changta adot le chuan idol thar hlak lar du na kha ka nei le ta ni kanuna chuan kumhni le chan ve tak meu ngo nei ta chu chuan a thalo zong in min khoina sa hle ani har satna le boina chuan ka chunga thlan zar renga Christian te kaloni ve boxia ma se kanun chu Christian lo tak meu ma se pathian chuan min chan chuaka kha thim cha mup huna tang chuan min la chuak ta ni ni kha chu kum samni panga kalta mi kan soi lokange a chan chu tiang khopa hun rei chu he industry hen kalo tang to a movie lian tham tak pakhat kan shoot nu a chuan ka kar chunga ka thua nileng deuh thoin ka thuani mitam tak chu kan hena lokalin enge kan ti sak theng che enge omzia tin min zota khapon industry khan kalo thok rei ve to a kaduang ang chumi ten hena te ka pekwal vela khovelam takle a poisa zong chu chuan enge mo chen chu nuam ka savelom tin chu minia chuan ka kar chunga ka oma chabi chu ka her kwala ka kar chu ka starta ka motor chu ka khala thui vak lo ka thlen nuwa kar chu ka ti chola ta chuan ka thinlung chu ke chian na ka tia ka tap ta hom mai ni a chan chu na sat takin pathian thinlung ka tinani ti ka hria tin ba ka keima po ka in tinani poisak nei to lo khopa beidong in ka oma pathian chu avin ka tap ta vak mai ni lalpa kanun nai ka du tok to khongai takin kanun hluya khan min lakir le angche chuta chuan mak tak main hlimna chu ka changta pathian hmangai na chu ka feel theni angai damna le athlamon na chu ka lo changta chuti lai taka ka rilruwa lo om chu fa patlan bo thon thu khani ta chuan pathian thlarau thiang hlim chuan ti hian min shrila tuna hiani bula ka lo tlan mek khatha tang khan kanun chu min thlak dang lam sakta ni pakwana Roxanne Grace kabial pa na min ti du da zan khan ta chuan ka moni atuk zinga chuan chu ka mut pui pa ena tang chuan ka thawa ani chuan sex mangin min ti du da min abuse chuta tang chuan mi pa ka mel hriat keima ne na in nai tu zong deuh tho te chuan min abuse sex lama min khoinom na ta ni magazine pakhata tan modeling na ka thoka chu magazine chu mi pa magazine ani chu magazine a chuan ka tel ve ma se ka tel chan khap sex industry lam anga tangin ani chuta chuan kalano pang hle a ma se poisai ro ka hlonem hle thung ti chuan mi paten min du hlom hle a ma se ni te an tla zanan nia ina ka hole piang in ka rilruan nuam thei thin lo ka thi anga in ngai na kha ka nei tlat mai hlauna chuan ka khata tin keima han om vel te le han khosak vel te po ka hlawa mi pa te po ka hlawa ni adik chia chuan ka ngai tuana te wangin ka hlawa thi ka hlawa ta chuan panic attack te ka neya panic attack kan ti khan ka taksa pum chu control thei lovina ka khur thrin ani ka thinlung chu puak ke turanga ngai na kha ka nei tlat mai ani a chan chu ka lung kha phuna salutuk hlau takte in ka hlawa ni chu ta chuan ti han ka ngai tu ta engdang ma ti tur ka nei lo ta hian kan ho mai te ang ti chu ka ngai tu a chumini atang chuan pathian in amhangai na onem taknen ron biang in a hreta chan pui tua mamo tak zet chan pui tua mamo ma wangin in lam choran pan ta ni khatia lo hota ka chuan biak ina chuan in khom ta ni biak in chunga chuan pathian hmangai na chuan min tuam bet tlata hriat na ka neya ka feel the ni ina ka lo hong ta ti ka hria ta chuan lalpa thil tam tak ka tia ma se chung ka thil ti zong chu ka ta na tha pakhat ma om lo khamini khan pathian ang chunga om anga kan hria am hmangai na chu ka feel the ni pathian chuan ol sam takin min lo pom le a ti chuan hei nge hi ka om chak na chuani ka ti ta ni kanun hluilama khan ka kir le du to lo hei hiani ka om na tur chuni ka ti ta ni
somna Elia cheyene ka video ma sabber chu Santa Monica ane ka video ma sabber tang reng khan ka manager chu ka kova nuam ka ti lo thu ka hrilani henu che dan hian nuam lo a zeilo e mai min ti tu po ka tong ani chuwangin he industry ai thok chun zom zel duani chuan thatta kai perform anga yang min ting he nge ni zan kha chumin shruai chuaka ma se kai chuan ka du lova chutia ka du lo wanga reaction chu mak hle mai ka phekhok min phel saka ka phone min lak saka chutianga Southern California ko thleran hu chia chumin tumani agriculture hmun ani nge ta chuan pathian hne na tangin a thu chu ka dong ta I thil hriat chak zong chu Bible chunga om vek ti min hrilani hei hi DiGregorio ani chung me che porn star ho hne na zo na ka zo kala threng journal nai kala thok ngai mi alova ma se chu mini chon chung me chia ten hne na chon journal chu ka zota a chan chu heng ka thil mu le hriat te hi ka ziak chuak duani ka ti ti chuan ka ril ro om zong chu ka ziak chuaka chu ka journal chu tun thleng kala nei khang ka thil zia zong wang khan kain thiam lo lek leka ma se khang ka thil zia zong kha dik vek loisi engkima dik vek chuta tang chuan Isu Krista hriat chak na in ka khatta tui chun chua me che pakhat lo om kha kan hre vekanga me chenun hena chuan ti hena soya hemi nge hiani dang ro na chan chuni heta nge hian omani tu po he tui ina piang chuan tui hal le ngai to lowang chu nge chu ke ma ni na khalo ni in lalpa chuan ti han min shril he tui hi in turin I huni mang rei lekani ti in muang chang thei kan ni lo chuwangin rang taka kan po cha chenga ya ti chuan nang ma ang ve boka me chedang tang ten he na chanchin tha shril turin ka du che ni ti in ole kha ti zong kha voina kan ngai thlak the chu lo ni le ta kanin ton le ma zong mang tha vekule